Vuna karon soi tur chu gastritis part 2 karon soyang gastritis chungchang kha mai karon soi to engtinge gastritis kan nei dan te engwanga nei nge kan nei engtinge kan shat theyang ti te le tun chuma karon soi tur chu gastritis nei kan ni chuan engtinge kan lifestyle nun dan mo kan in thak thengang ti kha kan ele elo turte ti ve kan ti le ti lo turte vel ha karon soi don ni gastritis nei kan ni chuan ama karon soi to ang khan zu kan in kha kan ti to pangai ni zu kan in hianin kan pum a mucosa hi ava khoi danglam ti he ni a chuwan chuan zu hi in mia lo turani ang chuan gastritis nei mi kan ni chuan ama karon soi to ang tho khan thak kha kan e tlem turani kan e lo to pangai ni bland food mo tiang kha kan e ngai ni gastritis nei mi kan ni chuan mei zuk le hmuam ti vel kha ama karon soi to ang khan hang kha kan ti lo ngai ni chuan a rep chi te a ro chi te khan tiang charcoal te lang chi te kha gastritis kan nei chuan e lo wa tha ni tin kan ti ang chi reng reng sangha tin te bong sa tin te le chome tin chunga kan da ang chi re tak tak kan da chin ang chi kha kan pumata na chalo ma khang kha kan e turani lo chu mai ba ka coffee kan ti te thing pui kan ti te cold drinks te tiang hi kan pum hian ho ma heng te poi a chin to ka inanga ya ni khata no ni emo kan in chuan to meya ma se kha coffee le thing pui kan in khan pum ruakin engma tilovin kan in turani lo thei thur lampang atuya kha kan in tle mangai ni atlang puin khami thei thura khan acid tam wang khan pum pui hemi gastric kan nei hi atlang pui chuan thur kan puma hian acid production thur in siam kha atam wang ani a chuwa chuan ser thlum tuite enge lakhui tui thei tuite limbu tuite tiang re reng kha kan in turani lo gastritis nei mi kan ni chuan mo ke ni chu cho hi kan e topa kan e tok ringo chela zinga chon ya chuna pon chang cho kan ya za tlailama pon cho kan ile mi china cho kan e kha apoi lo ni ma se e tok turani lawang thlem te te khan kan e nga zinga cho kan e mo chuna ni mo tlaya ni mo cho kha achin tok te han kan e nga akara kha nin voi thum vel mo snacks kan tiang chu apple pum khatamo bella pum khatamo tiang chi kha han yang khan thlem deuh hlek le voi tam deuh hlek kha cho vel kha kan e turani al ang chi re reng papar ti te pickle ti te thil al re reng kha cho kan nei khan chome han chi kan thlak vek ta chi heta in phul cho chunga phul le te mo tyang kha al lampang kha gastritis nei mi kam ni chuan al kha kan e tlem turani thei kan e ta na tha te karon soi lenga chung chu apple thei tha a thei hai thlum mo min kha achapoka butter thei te kha shi sel ni chuan atlang puin thlai hring reng hi chu gastritis nei chuan acha ma achan chu fiber tam bangin khang kha acha bokani gastritis karon soile huna chuanin engdam doi nge kan tan chatur ti vel ha karon soile ang miron thlir tu song te e chunga kalome bye bye